no te in siam mek a genome siam chop chu tun laia alo thleng dei to ani a technology hila tharlam ma se voi ni lai man alo ni to ani kumsam sangni som pangali sangni som par rukhan Chinese scientist te chuan Mihring embryos chu experiment na tan an manga voi ni na chuan lotling titi ani Mihring gene siam chopa hanti kholo vel chu chona shol tak ani ti shema se scientist te chuan lotling nge an tum ani genetic engineering hi ngai ven lo mala alangong don tho che ani Mihring siam danglam hian Mihring pumpui genome hi athak danglam thei dona achan chu an fate an hlan chhong zel don wang ani chu chuan an tha zel te angong zelanga zoimuangin Mihring zongzong gene hi athak danglam vek don ani zoimuangin a injananga note siam danglam masak ber chu nasataka siam danglam po ani kher don lo ani alanda na chuan an chung koin anin thla chon nat na ti bokha ani mai dona technology ron changin ma son zel huna chuan mitam tak chuan gene siam danglam man lo chu mo phun na hlen lawa ngain in hel na tam tak ala chuak nge yang achan chu chu tiang ti du lo na chuan no pangte chu nat na ti dam thei le thi na pum phel thei na tur laka veng him du lo ni na lan tir thei don ani no pang siam danglam masaber apian huna meu chuang kong khar chu a in hongin khar thei ani to lawang ti chuan Mihring in thla phumpa ngai chu zoi zo in kalsan det alo ni anga chu ti lain gene siam danglam chu mi ten an pomanga genetic code chungchanga kan shat na po na satakin alo pung to anga thlem na po anat sa in apung chau deuh don ani I thla te ALZHEIMER do thei tur a siam ani chuan engwangin nge am pang timur na tho iti chaklo bik le mangle mit chak tak te I pedu anga sang tur le pian cha a taksa ruangam chatak turin idu ngei bokang sambu chatak te fin chung chuan bik na riau te I pedu lo angem ni Mihring million tam takin du dan shang an nei achang chuan thil engemoni ro pui tak chu aron chuak thei ngei donin arin om hei hi abul chan na ni in Mihring siam danglam te chu kanin te na alo ni to ngei don ni in alang engineering ahma kan so nanga kan shat na te alo pung meu chuan kan thi pui tam ber zinga mi chu achan chu chho in om nge rin om chu tarna kum upat na hi ani Mihring thi mi nuai khat singa achanga mun thuma chena mun ni te chu kum upat awanga thi an ni a tuna kan lo rin dana chuan kan kum alo upat chan chu kan cell an lo chhiat wang ni in alanga chu chuan DNA te an lo chhia in kum alo upat zel chuan chung siam thatu te po chu an lo ral ve zel ni in kan shia a suti lai chuan gene chen khat kan upat na lam konga sutu an lo om ve le a genetic engineering le therapy chen khat hian kum upat emo tarna hi zoi zo in atimwang thei emo ati top thut thei ni arin ani a emo chun mi lo zong po a akal tir thei be sei ani nung cha zinga thil nung upave theilo emo tar ve theilo shat kan neya kan mu a chung ramsa emo thil nung te achang chuan an gene se chu Mihring man theya siama puk ve thei ani rina be sei ani bok engti khuna emoni chuang kan la thevek dona ama ero chu kumsom ko adam doina thi mei ai chuan scientist te chuang kum sang kha chuang lai kan hmangai te na kan om theina tur chu ruaman an tumin ambe sei mek ani heng research an nei te hi abul chan na chau alani ria scientist te chuang kum upate motar theilo na tur khopa om hi chu an la ring hlel deu ani chawna tum tlang tak po ni in ti hlotlin theilo po ani hial mai thei bok ama ero chu tun lai chuan te hi tar harna therapy hlok pui tu zinga mi te po anni thei thung bok kan ma mo chun ber chu billionaire fing tak he har sat na su kyang thei tura min thei tu tur mi po an lo ni ma na le scientist chuan Mihring siam danglam mangin har sat na tam tak chu chin fel thei ani ambe sei thung Mihring siam danglam te chuan cho chakna pai tam kan ti te po hi an lo e na sa theyanga chunga wang chuan tun laia kam buaina thau lutuk na te hi sut kyang thei ani ambe sei ani
ti chuan tun lai na chi sang sang min ti boy thei tu te po hi ne thei anim be sei bok chu mai ba ka mihring te chu van theng renga om thei tur bik chim shima siam mo planet danga om thei tur bik chim shima siam thei an ni am be sei boka chu kan universe zau taka hiang kan dam kho chwa thein an tura thil changkai le poimo tak ani an ring bok ani amai ro chu chawna tam tak ma chon tura la oma a chen chu technology ate ni in a chen chu mi pui mo phurna chungchanga te ani a tuna thlemek te po hiang ngai dan tam tak in nei theyanga heng engineering awang hianin mihring te chu chale chalawa in thlerna na sataka om thei inrin po arin om ani na taka chuan he khovela hiang kan lo cheng to a khovel pumpuya nu nau paiten in thla chon thei na an veilo te hi mi shang hne na lo test ani zel to a inrin hlel na chete oma wang ringot pon nau pai du lo na thlengin a ngong alo nei to ani Intinan Down syndrome hi lo mangta ila genetic a in thla chon na a changa na inkai thei zinga tlang lom ber ani a Europe chuan nau pai za som kwa pahni ten he na ve theya an lang chuan naw an ti tla china ma se chu du thlan na ero chu nu le pa te ta na an du thlan na an ni thunga ma se chang te me chu tun la ya chuan an medical condition na zerin nau te chu apyang nge pyang lawang ti du thlan na an lo siam na sa to hle maya chu ain thak le mai to lo mela chu wang chuanin khove pumpuya chuan Vim khur tak le uluk takin he technology te hi mandan an lo zirin an lo enchin ani ma se hengi tun ta thil thleng vek thei alani lawa achan chu CRISPR hi thil dik lo thei lo le swal thei lo ani lo wang ani DNA a thil siam dik lo te alo omin chat mi alo thil thleng te po alo om thei chewa gene siam danglam swal an du tak na ingkai chon na chut cha chu lo ni ma se tum lo dan le du lo dan ang de umayin thilkal swal a om thei tlat maya chu mai ba ka kan jeans na tho dan hi kan she chang lo em a eng angin nge lukhong le so khok ane yang ti hi ani mishinga trial an nei masak ma in apoi mo masaber chu eng ang che ain nge na a tho a eng ang che in nge adik ti hi en apoi mo em ani Scientists chuang kan ma huna hian a chazong in thil tam tak a thlen thei ti an soirwalin a chazong pon thil tam tak a thleng thei ti an shia a North Korea ti hian genetic engineering te hi lo mangin lo du ta sela enge thleng theiang le anram chuan ti luina in a khwale tuite hne na gene siam chop chu a man lui tir du angem engramin nge sipai siang damlam chak tak super soldier te chu hne theiang le Theory chuan a soi a olmea ati mai thei china heng zong te hi thei poni se tunari chuan la man thei lo mela nakin hun lo lakal tur atan alani alarin om ma se tuna hian genetic engineering atana akaida chu aim phanchuak to ani tunlaya chuan technology te hi achak to emema hei wang tak hian genetic engineering gene siam chop te le research sang te chu hetilam konga hian man theilawa siama ben achakom em ani ma se chu ti palthila thilpoi tak ani anring bok ani genetic engineering man theilawa ben chuan science chu dan le shai kan ngai nat lo te zinga alen quality rin a vir quality mai don ni in alanga ama ero chu zalen taka anti thei chuan nakin zel hun local tura an research nei na film khur takle uluk takle mu mai nei lo le langtlang takin na an tho thei pha don ani heng zong hiani om atinwam lo chinem kan ma hun local zel tura hiang kan dam ve reng te hi arem mangem tunlai technology hi chu anin taka chuan a hlau om ang reng viau dangin thil zir tur tam tak kan nei thung sia amero chu scientist te chuan genetic engineering hi khovela le universe a kan fin na tur le kan chanlen na tura in evolve na atana kaida step poimo tak ni in an shia a na shang kan ti top te ambe seya kumza tam tak kan dambel thei ambe sei ba ka arsia meute kan lon thei an ring ani
he topic a kher kher hi chuan thil tam tak soi tur le ngai twa tur le swang twa tur a omani genetic engineering a han nang enge ingai ve dan le engpo ni se chu hun chu kan hnai to se a science thon tho kan lo en chin le kan lo zir chin te chu atakin aron thleng chana heng zong zong in nova dam lai hunang aniang ti ang khan bible nen a local rem vek mai alo ni